tuk chua nuam chi bai ule voina hian ni thatak khun thatak mang turin kan lalpai sa Krista mingin kadu sak na sang ber ka hlan le chu tukin zinga pathian thu han tarlan kan du chu tra hla bung thum chang som ni pali changlar tak mai hi ni a lalpa chu ka chan puala ni kanun na inati a chu wangin ama chu ka be seyang ti hi ni helai thu hi judasa khomi tele puithiam te zol nei te vian an ma ni atrangan thinlung chung ril thu ku ber har san tam takan paltlang mek lai te boina tam tak an ma chon mek lai te a an chung ril beratanga an puan chua thin thuro pui tak mai ani lalpa chu ka chan puala ni ti chu lalpa chu ka chan vo ni lalpa chu ka ta ani ti na angani chu pathian ne na in lai chin na pathian ne na in kung kai na thuk tak an nei kha an ma ni in thamwan na le ma ni in hnim nan te an lo me mang thina ne chu wangin amma chu ka be se yang ti in tra la hianin e alo se ne voina hian khovela thil tam tak du kan ne ya chan vo nei kan dua hausak te kan dua hlim te kan dua mo thil tam tak nei te kan du thin tru ni ma sela voina hian ka soi du chu lalpa hi ka chan puala ni lalpa hian chan vo ka nei ni lalpa ta ka nia ata ka nia kata ani bokani ti hi voine hian kai ma ni hi in hril non fawang kan thil du ber te kan chak ber te nei kan du ngoi te ai hian anei tu hi hluzok ti hi voina hian i tharang anei tu ber kan nei chuan chung kan be sei te chu tu na kan kuta omlo ma se anei tu ta chu kan ni chuan ata te chu kan ta te alo ni ve mai don ani i be sei na le i du na zong hi lalpa lo sela voinia hian engkim nei tu ne na hianin chan vo ka ne ni ata ka ni a kata ani bokani ti in rechungin khovel thil tele mi ro pui tele mi chakte mi hausa te thil ti thei te a nilavin lalpa chawa chuan kan be seina ingat tharlem lalpan kan zatan malmin som sakro se niman nuam fek ule